Winham chu tal chuakin inchung lama chuan atlan lut le a Elina chu enge tilom zia azot ani ero chuan ati hlau thon thu chau alo soithunga Winham chu thinrima autuar tuarin zubok chu a in le ta a Elina chuan mutir tumviang ma se Winham chu amudu tlat lawa mi panau pang ho thun hoya om tur ani lo thu le mi pa tak tak ani thu a soi Elina chuan mi padik takani ti chu lo pompuin a thom no chu a phela a taksa te ati fai zo nu chuan Winham chu hnemin a kuwa chuan an mudun dani Elina chu nuamti mel po om lovin pon lama mi panau pang ho au thom po chu alari chun zom reng boka kar tam aral le nu chuan Winham a thlai chin te po chu ron triak tranin Winham po chu alom ve hle mai a thlai chin te bula a om lai chuan no pang pakhat li pa chu ron langin a thlai chin dan chu aron zota Winham chuan thil then khat te lo zir tirin nakin zela po ala hri zel tur thu ashil li pa chuan lom thu shilin chi thlum aron the thlaka anin mule khuna soda aron ken sak ain tiam bok li pas akal nu chuan Winham chuan a huana na tho chun zom zelin leya chuan zungmun le cha bi a mu chuaka tlaya chuan Winham chuan Elina chu bangalem zia te omzia azota Alina chuan chu mai chelem chu anu ani thu le nu om ma saber ani ti asila a chanchin a hria tambik lo thu asil bok Alina chuan arai thu le Wendam chu apa a apu lo tur thu asila Wendam chuan thinrim takin atum lok vek ani thu le chu tiang ang hmuna no pang seilen tir chu atum lo thu asila Alina chu tongkam moi lo tak takin a tong khumbok chumin hu lok chuan Wendam chu a thlai chin te savainan ron ei thom a hria a man mo takin no dar tumin avatlan chuaka ma se a thlai te chu an lo chevek to mai Alina po puitumin ron chuak ve in an thei ang tokin an thlai te chan him nan chuan an beya zana lo ni chuan Alina po na azai reng awangin Wendam chu amu hil theilova jing khat chu Wendam chuan ataksa te ti fitnan a om na hmuna chuan atlan kwala chuti lai tak chuan thlona an bul lokalo thlok chu mu in Tranpuina deal turpon a au pe talo an ron mu le a o an fiat abe selo te po ani mana chuti lai tak chuan li pas po ron lang le in soda aron ken sak thailo wang chuan ngaidam aron tila Wendam chuan thil lo zirtir chu alo chak tho nen thil zirtir chu atum ta thowa li pas chu an bula cheng ve tura somin li pas chuan chulai hmuna an kal phal sak an ni lo thu alo sila Wendam chuan beidong mai lovin Alina rai thu le an pathum chuan chung kwa anga anom thei thu asila ti chuan li pas chuan no pangdang ho mu thil laia an ma ni puitura alo kir le tur thu soin akal san le ta a Alina chuan an thu soi chu lo hraru ranin an thu soi chuan aril ru an ne hle a mi pakhat ron kalin li pas chu aron hruai luya tlai alo ni chuan Alina chuan Wendam al hiam te chu ti fai sakin aliama chuan mit alo langa ma se chu chu mumang mai alo ni zanrian elai chuan Alina chuan Wendam chu zo namak tak zotin khovel pon lam om dan te azot ta a Wendam chuan zalen tak om chu anom zia le cheeseburger chu enge ani ti te a hrilfia chulaya chua san chuan chulai mun re rui mai angai tur thu te a soibok ti chuan Wendam po chuan anun man thin dan te zotin Alina chuan anu chuan thalera cheng an ni ti a hril thu le mun dang chu thil om tak tak lo mai me ni ti a hril thu te a hrila Wendam chuan athu soi te fin fianan a camera chu phorin a thalak te chu a hmu a thalak nung en tir mek lai chuan akara la play chunga video toy te alak chu play palin Alina chuan music alangai thangai reng reng lo thu soin nui chungin play non le turin ati a chumi zan chuan Wendam chuan mai alna satak amu manga a hmu a jing alo ni chuan mi panau pang ho tong thom an hria a Alina chu pona wa chuakin a trap ta homa pona chuan li pas chu athi ti hriat tak hian an lo khai thla a Alina chuan no pang ho chu tong mak taka han awin Wendam a hriat thei tura a soi jinga chuan u nau jinga hetianga ti tur ani lo ti a soi tela Wendam chuan Alina chu nem antuma ma se Alina chuan alo nam sona afa pathina chana chuan Wendam chu amo pu a
chu tiang thu a soita ka chuan windam chuan chung naupang ho chu alina fa te an ni ti a hre chuaka alina chuan windam chu thinga vo in chumi nu thatam tak chung chu bom chunga windam chu ada a alina chuan eitur petur chawin awa muthin windam an mi panau pang ho a mu apiang chuan an mitlak atum thina ma se tu ma chuan an ron ngai sak lem lo ni khat chu tlang lon mi pakhat hi windam a chuan a mu a tranpui turin angena chu meichia chuan tranpui tu au turin akal san le ta a ma se van doi thlak takin mi panau pang ho chuan chu nu chu lo mu in an lo that dei mai windam chu lung cheta ka tapin a omna bom chu a soya chua tumin thei top an chu a alina ero chuan ngatan ma angai chuang lo zan kha chu mi panau pang zong chu an omna kianga chuan an lo pung khoma pakhat chuan windam chu thei temul aron pe a ani chuan trapur chungin thei chu alo eya a e zo che ti chuan an ser le sang an tranta no pang ho chu mei hualin an lam kwala alina chuan ka fapa ka u nau pa ti ten a kau hloma no pang pakhat chu lian to viu ma se a hnute a hnek tira ti chuan amit chu na khu in no pang ho chuan mut puanin an ron khu a thisenin an ron leita a chutia anti lai chuan windam chuan thil a hre thiam takwar mai no pang ho chuan tlang lon mi eng ma ti sual nei lo chu ron hruain alina chuan na satakin alo soi savela chutiang anti na chan chu fapa an nei bel zel theina na ni chutiang thil chu nu lo ni ma saber to ina alo tran to dan ni in thisen manga banga an zia ta chuan nutam tak an lo om to ti a en ti ra lo ni mi panau pang tam tak om te chu alina u nau pa emo afa te ho an ni ti na lo ni mi patam zok te chu tulai hmuna chuan phum thin lo ni in chu wanga mun then khat lai te chu thlai chi na thlak lo ni le in zungbun le thil dang te po windaman chulai hmuna a chhar chu alo ni chumi hnu chuan windam chu alina chuan blanket ron pe in windam chuan thataka om tur thu le adu ang zat fa apek tur thu te le khazir tir le chung ko pa thatak ani tur thu te alo sila ma se alina chuan athu soi chu ngatan ma alo ngai lo alina chuan du thanna ama siam theilo thu le ani chu chithla tu mai ani thu le naute pian ma zong chulaya ada tur thu alo sil tung chumi hnu chuan alina chu apumna awangin a thang hara pona tlan chuakin windam chu a omna hmuna tang chuan awa chuaka chutianga alo om ngai lo thu a hil bok windam chuan pui intiamin inchung lampana angkal lai chuan mi panau pang ho lo om le leilon lo in do chu a muta a azalen na beisin atlan tawaka alina po kalsanin ani chuan chuata naute aneya wendam tlan chelai chu naute trapri chuan tidingin afanu mutur chuan alet le ta zoka alian po in naute chu pomtir ve in naute chu nuthar tur ani thu asila wendam chu athu anga awma wanga lom thu silin no pang ho chuan wendam chu anghonga chuan ron satin an thatta ni alina chuan wendam a bungrua te chu athing rema mi padang te thom hno nen chuan a khung khoma wendam a taksa po na chuan ran nung te eral turin an da ta thung ani kan next video